Chibai vek ule hei vawiin hi January January ni 23 2026 a ni a hei Tuidamah kan awm mek a RS a u te ta te a rinchhan a te inneih ni tur a ni a hei tan hun dawn tawh minute nga vel chiam tawh chu vawiin kan introduction kan ti rei lo anga kan kal tawh dawn a ni hei he motor hi kan kal dawn a aw helai mi hian min hruai dawn tunge hming kha ta theih hming leh thin Remruata min hruai dawn e. Hei inkhawm an tan tawh a inneih inkhawm an hmang mawlh mawlh a U B K te ho vang hianin Kim Kima te vang hianin thutna kan chan loh phah a ni lel lawl mai inkhawm pawh thahnem hle mai hei a chhungah pawh an leng lova a lawmawm khawp mai pavalai pawh a buai khawp mai umm. A chhung boruak saw tian pawn atangin kan lo chhim ve a ni inneih hi. Inkhawm kan bang a ah kan bang tir a kan inkhawm ve aw inkhawm ang chu kan ni ve tho mai. Aw thutna kan chang chiah lo deuh chuvangin hei a pawnah te kan lo theu leh a thla te kan la ho vel a pawna thu ho te nen tichuan hei helai inah hianin kan chawl a an lo fel hle mai a lo chawl hahdam run te hat kawr ah te min inpui a tikhan umm nuam khawp mai chuan hei biakin kawt ah hianin hei tuidam ah hian salvation hian salvation helai tuidam kawr hianin biakin an lo nei tha hle mai a biakin hmun hma te pawh a nuam khawp mai thlan la vel mek in ka hria kan zilut dawn a ni Kimkima te U Bike te nalh ziak ziak hlawm hle a ni tiang an nalh ni hi an nei tam lo viau a ni Sunday ah pawh hian tiang hian an nalh khalh khawp a ni Awle ah kan inkhawm lai vel leh tih vel kha chu tih tak tak hleih theih loh a hei kan haw hnuah tih ka ti tha leh chauh mai nge ah a pa zeta hianin eng nge hmuh dan. A inneihna kha nuam i ti em? Nuam ka ti a, chuanin mi an ngai hlu kha mi hemi tuidam khawtlang hianin ta te te inneih chu ngai ropuiin an ngai hlu khawp mai. Biakin ah pawh an leng lo a. Biakin ah pawh thutthleng pawn a daih lo. Aw kan rem a rem belh tawh chung pawh khan kan leng lo. Rem belh pawh kha thutthleng a daih lo zawk a ni. Aw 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 hei ti zawng tiang zawng hian ka vlog hi kan kalpui mek nge a feedback ang zawngin inneihna kha tak kha chu ka ti lang vak se lo ka nau. Enge inneihna kha i hmuh dan leng nuam i ti em? A nuam khawp mai A ropui ti em? Mi pawh an kal tha an tam a, chuanin ka ke kham deuh hlek ti lo chuan a nuam vek. Ani hi fel thei nia. U Bike hmuh dan tlem te. Ka hmuh danah chuan biakin a tual pawh khan khat vek mai a. An ngai hlu hian ka hre tui dam. Chuan kei chu nisa khan thlalak tuin kha ka duk vek. Hei la glow lutuk hei. Nia a inneihna kha hei kan vlog tak tak hlei thei si lova ih thlalak pui leh tih vel kan ding deuh reng a chuvangin an inneih zawhah inneih dan hmuh an inneihna kan hmuh dan te kan sawi ta vel mai mai ni ka ti khan ah kei pawh hei hei keimah ka ni a kei pawh hei eh nisa te kan ding nasa deuh a kan sen deuh chak a kan thu deuh thal mai a amaherawh chu inneihna nuam tak hlawk thlak tak a ni a hei joint reception kan nei dawn a tah chuanin keini thian pathum ho hi. Kan zai dawn a nih hmel a, aah keimah deuh chauh a zai te kha min ti mahse mahni chauh a zai te kha chu ka duh bik lo, Kimkima leh U Bike hi an zai ve ngei ngei tur a ni ka tia chuan hei keima keima track Malsawm ang che tih hla kha kan han practice ho anga chuan joint reception hmang turin kan phei ang umm tuna kan awmna hi Ailasa Pute te in a ni a kan rihna hmun kha a ni nuam khawp mai. Awle, nchina ka sawi zawh chiang khan hei eh keimah chauh a zai kha chu ka duh bik lo a, ka thian deuh nen hian kan zai dawn a, Aresa pawh kan pawt lut ta nge nge hei a zai ve dawn a, kan paliin icon kan thian ho awm ang ang te kan zai dawn a ni chuan kan practice Kan try out dawn a ni kan paliin. Aw kan paliin paliin kan try out dawn a, chuan kan practice hlawk dawn a, kan hla sak tur hi hei keimah track neih sai kan hmang mai dawn a ni inneih malsawmna Andrew-a leh Fiona-i ten a mawi em em mai an sak kha a ni a. Ni lo copyright ang e. He lai hei ni. Kim Kiman bula rawn tan ang. A then lo in deh bawk a khu. Chuan chuan a ring thei tawh lo. Chawimawiin le. I ma thu an lo tiam a. Action nen hian ti thap thap zel. A unau dik tak ten an rawn zawm dawn a, a part a chang fuh khawp mai. Keimah. Malsawm ang che. Fanau maltluan chawi dun turin Nun kawng dik zawh zel turin An nun kai hruai zel ang che Isu malsawm rawh. Hlim leh lungngaih kan vain. Hlim leh lungngaih na nia pawh tawngtai zel se i ropui nan nangin lo ngaithla ang che. Nun kawng dik zawh zel turin Kan nun kai hruai zel ang che. Malsawm ang che. Nau maltluan chawi dun turin Nun kawng dik zawh zel turin An kai hruai zel ang che Isu Malsawm rawh. Ka sa thei mai ang a. Sak thei mai ang. I kan sak thei dan tur chu maw? Track ri se kan sak thei ni mai. Kan lawm e. Awle hei joint reception an tan tawh a. Kan Chuan bike a ko chhuak tlat mai. Jessica hi Jessica nia Jessica rinchhan a hei nupui a nei a cake zai hmang an sawi lawk ne. A inchhirawm lo a ni nupui leh hi in hre chho mai ang aw khawnge a nei tawh ang hrim in. Kohhran hruaitu te ho pawn an hre chiang tawh ang nupui leh chuan maw naute siam mawlh mawlh mai tur a ni tiang chi hi daih rei leh nghal sapan chi hi mipa chu maw an daih rei leh nghal a naute siam mawlh mawlh tur i. Pathian thu ni chu chu maw fangah kha pahnih pathum lek a inreh bul reng reng lo tur 14 15 leh tum ngei ngei turin nu pawh hei a hrisel hmel a hei khin dawn lutuk a ni hei keini te Kimkima te Taite te ho i tlin loh pawn sawm theih kan ni hian umm khi lamah Aizawl lamah ka inhmu fo dawn bawk a umm. Le, hete cake in zai ang. Ih umm an pahnih khan han ding sela ball an lo la dawn a eh pet tur a ni chu chu pet tur a ni ball chu eh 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 aw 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 ka hrethiam e pet tur an ti maw ka ti a ale chu chu. Anih chuan kan la sawi thei ni maw? Aw, ka la sawi kham lo deuh hlek a. Ih, tak takin a hei hmuh tha hmu, thil tha hmu a tia Pathian thuin nupui nei hi thil tha hmu a ni. Thei apiang in hlawkpui tur tih kha nia. Ih, chuvang chuan nupui kan neih tawh chuan ih, nula dang hi melh taih tawh loh tur ni. A nupui chu rawn buai chhuak dawn a, la chhuak dawn chauh a ni. A nupui ina thlamuang taka in lam a, tawngtai kan chunga khatiang anga a lo awm theihna tur khan a nu a uluk pawh ngaiin kan hria a. Tin, ih, Pathianin a kaihruai anga hetah sang tak thlengin a la vawrh dawn tih pawh ka hria a. Chuvang chuan vawiin hian nupui tha tak mai nei hi Ka awrh khawp mai ve bawk. Aw, a awh awm a ni, ka awrh khawp mai a. Keini chu pawl sai tur zingah kan tel ngei tawh a, kan thi thut te ni phei chuan pawl a min sai ngei ngei dawn a ni. Le, ball a rawn thleng ka hria a, ih, engtin nge han zai sela, aw, RS han sawi daih. Ale, kan la reng te chu ka hlau a, amaherawh chu eng erawh kan eng lo zawk teh ang. Aw lo ding sela a thian te dik vel lo aw aw lo ding ve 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 rawh khanin khang chu ngai chu aw zep rawh chu rawh aw hei aw maw chem Khanin Awle, hei joint reception program a zo leh a, U BK leh Pu Maenga lo intin siah siah mai. Aw youtuber in chap char a ni. Aw youtuber in chap char a in tin hnai ang reng. Kia zawn a in zawt tawn vel a ni. Peng a peng a. Aw U BK hi. Hei ni e. RS a te inah. Tate te inah chaw kan ei dawn a kan haw dawn vel mek a ni e. Hei chaw ei tura kan haw lamah khanin ehh thil dang ti hmasa lovin ehh RS a te khua tuidam helaia ehh RS a tena an an siam an buatsaih anih chu ehh home Pathian fate in tih an vuah kha hei kan tlawh ve leh lawk a. Home tha deuh mai helaiah hian an lo din a, an ti ropui hle mai a, keimah RS a pawh tei vulh vulh mai an home siam pawh hi hei a sit awm lo viau a ni umm tlaiah hianin hei kan tlan chho lawk a kan tlawh kual vel lawk a ah tunah hian mi engzat nge awm a tih vel chu kan la hre la hre ve chiah lo an zawt chiang vel dawn a ni amaherawh chu a chhung vel chu ah hei chip chiah leh lutuk a han tih lan vek kha a rem chiah lo mai thei e. Tihian a tlangpui kan ti thuak thuak a ni e umm hei RSA te helai home Pathian fate in atang hian Pathian fate in atang hian hei an khua khu a lang chiang khawp an khua khu a lang chiang khawp mai a umm an khua hi hei tuidam hi a nalh helai hmun atang hianin hei mawi ngang mai khu mawi lutuk mawi lutuk. Mawi lutuk mawi tuk mawi tuk mawi tuk. A han mawi tak em. Kukula khu tuidam hming put chhan tuidam lai tak kha ania. Ai a. Chuan hetah kan kal kual zel a hetah mai hian khu. An khaw view tha em em mai lo awm a. Nalh khawp mai. Umm kha kha ni leh deuh phawt rawh se. Sawi tur vang em hei. Hei hi aw khi eh helai Pathian fate in office a ni a a chung khi tate te awmna tur vawinia nupa tuak thar tate te nupa awmna tur a ni a ka han lut chho nge aw hei a chhung pawh hi hei a chhung pawh hi. Umm a nuam viau mai phawt a na chuan a chung hei an sak dan hi tawk tiu teu khawp mai a lian leh a lian lo va amaherawh chu a fel fai em em a hei nge ka peng che ka peng che hei an e tawk tiu teu aw bike a in clear anga bike hi a vlog laklawh lai a storage full hlauh mai a zia lo ang reng. Umm hei a nuam dawn lutuk mahse englo lai chuan thli vel chu dawng ve deuh mai thei nakinah fur chho se a nuam ngawt ang nawm chu chuti chuanin hei tlai tunah hian dar ah dar nga leh minute 23 a ni a chaw kan ei kham a an chaw an chawhmeh siam te an ruai siam an buatsaih te pawh. A tui khawp mai ta teh a, ka hming nen ang tep a Lalrinchhana a nia, kei chu Lalsangliana ka nia, tai a inhnaih em, Taitea leh Tatea a inhnaih khawp mai umm chu chu Tatea te inneihna ruai kan kil zo chiah hei kan puar khawp mai Taitea maw ah ka sawi nghal ka sawi nghal lawk lawk e Taitea min tih nasa hi min hrilh leh dan chuanin. Ka tet lai hian ka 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 pian tirah Taitea min ti nghal bik lo maw? Ka biang kha chat a, a sen a chat sen a chat sen thin a kha kha Taitea min tih phah ta aw min tih Taitea min tih phah ta ni awm e a sawi dan in maw ka chhungte hian. I hnak thleng i hnak thleng pawh hetah i biangah a thleng phei ang i tih na maw khatiang kha khatiang kha khan a tlai dawn. Pawh ni se hei chhunah nisa te kan nisa te kan thu kan thu deuh hlek tawh a lan that a har tawh a nih hi min hrethiam dawn nia. Inzavaiin video te min rawn sak thin avangin ka lawm em em a ni. Min lo en sak ve leh zel turin ka sawm nghal bawk chu a ni aw. Bye bye vek ule.